Ka chanela ka lo lom le vek chewa tun chum video a chuanin fangma salat tui taka siam dan kan en ho ve le thung don ani tun chuma salat karon siam dan tur hi atuina ol sam em a bol hlom mu han har sa le hau tak kan mang don lawa video hi top thlengin min lo en sakula in lo siam ve le cheu don nya kan mu ang hianin fangma hi pahnih ka mang dona mahni pani a hnip tui em ani ka fangma man tur hi kada na lo rei ve deuh hlek to wangin a chung lampang hi tle min khu alo eng ve deuh hlek to a chuwang chuanin amu te hi kan pai vekang ti hian amu hi fai takin ka pai a chuan a kawr pawh fai takin ka vela chumi hnuah chuanin ti hian pan te te in ka ziata a ziahna hi kan nei lo ani chuanin sin sawl sang te pawh khan kan chan thei bawk ani kha kha chu keimah thu thu ni sela ti hian kan lo ziah zo ta a ball hlo kan lo pawlh tana purun var chan som sa fian te hnih badam raw dip sa fian te li chuan ball hlo dang kan mamawh tur te nawah hian kan lo pawlh le anga hmarcha hmui fian te khat le chicken powder le chi ka thlak a chuan chhawh chi fian te hnih ka thlak bawk a limbu tui kan thlak ve le ang limbu tui fian te khat chuan tel fian te khat kan telh ve le a kan chawhpawlh nawk nawk anga chumi hnuah chuanin khawizu kan thlak ve le ang khawizu hi fian te hnih vel bawk ani ang ka thlak ti hian ngun deuhin ka chawhpawlh a ka duh ang tawk kha ka chawhpawlh hnuah kan fanghma siam turah khan ka thlak a ti hian ngun deuhin kan hmeh pawlh ang kan chawhpawlh ang ka duh ang tawkin ka chawhpawlh tawh a kan hmu ang hianin bowl hranah ka dah chhuak a a hmel lan dan a mawi em a a hmel lan dan a mawi ang bawk hianin in lo siam ve theuh dawn nia tuin tih ve ngei ka ring aw hle tun chum video tan chuanin duh tawk leh phawtila video le peka kan zavaiin eitur tui tak tak te nen kan in hmu leh theuh dawn nia chumi hma zawng chu in zavaiin ni hman nuam zan hman nuam vek u le